Hlauh neilo Pasaltha Khawtinthanga Bung somthum le pakwana kan lo kai ve tareng maya atira tanga voini thlenga min lo ngai thak sak tu te zong song in nena lom thu ka soi ma sa a min lo ngai thak sak zerula he thon thu hi bung zale ti thlenga oma do thei taka long ngak ram thin turin kan gen ma sa chewani e samthang tlangwal te po lian chuma khwa phindar vek tur chuan anin bot sai sau sawa atu mai po chuan sheom taka an omna phobale an lom nu te du lo sung an po chhuana rulet ngei tum chuan anin bot sai sau mai heti hun lai hian mang chuma chile kwang te po an pu mang chuma thina endiam mai tum lovin an theina an lo lan tir ve mek boka lungdup khwa po in mang chuma thina chu an tur meka lal mang chuma thina khwa ani wangin mang chuma chile kwang te chuan poba lak tumin an ve renga khokot chua chuan ve kaltur ho chuan kot chua tlangwal lo let reng chu tunge ni ti in manmo takin an pan pheya an han en chianak chuan veng sak tlangwal ni in a oma chuan silai muluna alo ko de usur maya tu thange ni an thelo nangin rindan chu an nei thiam maya ama a mang chumalu an tarna salampo silaya kanan ho ma omchuk ani kha chumini chuan tuma rampo kalovin an hole tapeka chutiang ang boruak an tonta ka chuan lungdup tlangwal te chuan an kho che vel le silai ka phakna chin vel te chu an rut kola chutianga rala tanga ron che fote da thatur chuan mi za don lai chuan an kho che vel chu an rut kol ta a tlai ni tlak don thleng poa an kho che vel an rut kol nu po chuan nu mathar le masonna an muthei tlat lova atuk lama chhun zoma tan ti in tlailam to taka chuan an kholama chuan an hotaria atuka chuan ama ang bok chuan an kholaya chuan tlangwal zol buk kaitar lim hlot chu silaya ka hlum ti hriat tak chuan alo let le ngut maya khochung hi an muthei vek ti an thriat awang chuan ina tanga chuapo an Hlauh thum to maya nithum nili dana te chuan an khochunga chuan chutianga rala tanga ka hlum ti hriat tak mai hian an lo let hlom le reng mai thina an ril ru boin an mang ang tak zet to a pon chuapo saifu hlavin chuak ngam anom to meu lawani chutianga chuak ngam lawa in khungreng ta chu ele in turpo an lo tla cham tran ta a thing to chena latura chuak ngam om hek lo le an mangang le tamai zanlama po athima wangin an him chuang silova zolbu kota meinum puaka thu valupa ti lai chu athal top maya chutia an valupa tutaringot chu an han en chianga aluwa chuan silaya kana hnu an muthoya rang taka la sonin chumi hnu tang phei chuan chhuna po zana po pon chu chu an Hlauh em vek to ani samthang warwal te po atuk maya lian chuma khwa kaltur ani to a an khwa an che dan te soin zolbu ka chuan atuk lama an che dan turte thongrul ngei an tum thu tele lalpa loman siam don ngei tum chuan anin bot sai sau hloma zen le amu po an nga to khat to bok nen naktok ni thuai se an em vek mai ni thangte te thiam thung po rampari te ina leng le in mampui le rampari chuan lian chuma khwa an kaltur an hupur ziate an soine newa ma se mi pafat chu dan the in heklo le chu zan chu hupur tak chung chuan an mangrol ve ta a lungdup khwa po chutia pon chuak ngam lek lova an om reng tak chu thati lovin an tlangwal ten han zong ve bok thin ma sela an mu zo thin bok silo baka azong tu te ngei po sai thluk an inwal to nen an ril ru boi hlem maya thangte pun mai chu
khon bol te chuan an duh vek to a ma se kal suak ni po phim kurangai hle maya zanrei lama chuak tur chuan tlangwal pali in thlang chuakin zanreia chuak tur chuan an buat sai thloma zinga chuan tlangwal ho helhol to lutuk chu lalmola chuan an tlim mur maya lalpa chuan khochan nan le diklo taka mi chunga chete an fanute an lom nu te an nu le pa te channana nunna po ui mi lawa ron pen chuak a khole tuite chu thirin an nu ko ul maya chuta lalthu nga ka thu anni ti a hriat awanga loading chuakin a khoin a thilton awanga phobala a an chunga diklo taka che tho tu te chunga an phutok hremna petura adu thu te tuk thuan ekama kalturan ni thu te han soi chuan an tlangwal ho chu an autur dur mai hetiang khop hian mi khwa run tur hian an na phur ngai rova an chak zok zok ngai heklo ma se lian chuma che dan ero in azir lo em awangin phobalak mol chu an chak lomani tuk thuan e kham chuan lalmola chuan tlangwal ho kaltur omang chu an ron kim le thap to a lalpa le upaten thu thatin reng soin lotling ngeya lo let le turin anin chain anin vailiam ta lian chumaten thangte te an lo let le ti hre lo le thlawang taka umin upathar zangaya lomnan ti in lalina chuan an rilei leireng maya zangaya chuan lian chuman hena chuan hei sam thang chu ithun hmaya ani tamai sia thil dil du chekanaya remmin ti sakangem a hantia lian chuma chuan te reng mai idu chu enge minham thilta che alo ti fata zangai chuan sam thanglal panu khu nupetan kaduni ati tol maya lian chuma chuan idu te chuan kan Pasaltha ten anjuk hroyanga ni mai lom alo ti then mai sia zangai chuan lom thu te soin aranglama hroi tur chuan anin tiam ta ma se an thil be se hi an ti thengem kan la riang chu samthang wal wal te chu lian chuma khwa pan chuan an kal tongo ngo maya kalkonga zanthum an ri anu chuan lian chuma khwa lan theina chuan tlangwal mi zathum tha chu an thonguk maya khwa en thaturin le akho thlengte zolbuk te le engkim maya han chian tur chuan sen le tlangwal pakhat chu an kal masa a karnawa lian chuma khwa po an thleng thoya zangaya a ombe wangin an mel chu inlan ngam ani don lova chu wang chuan ruk theyang perin khwa chu an hela a chaklang atang chuan alan fia thei takin ti in chutilam chu han pana a chaklang atang chuan an rin angein alo lang chiang hle maya zolbu komna po alaili in alian trahem hem hle mai lal in atang po in alalo khop maya akho thleng vele hanbe arem dan tur chu anan thle kol thuk thuka zanria e kham lenglen hun thleng chuan chutilai hmuna chuan an thua an be se ang an se tokhat tamo tia chuan an thian te omna lam chu panin an let ta sena te po an thian te bul anon thlen vele to in an thil mule hriat te chu an soi khoma rotna thale ton tling han zoi tur an nei phum fe thei tatlo maya thangte chu an thlir thap mai nakina chuan thangte chuan an kho hi khote zok zok an nilawa pong masangam chi ngotani don lova uluk takle film khur taka chet kan lak masaka ngai don ani zolbuk be pol mi zavel umsela midang zavel sena hovin an kalna an lu khan an tina akhan mi zavel ron chuak pheibok sela saimoyan mi zavel hruain in lama mi pa riak lo chuak piang in lo da thamak makanga kele ala bang zong mi somnga in lal in kan lo holanga senaten lalmol lama mi pui in ron nor tom pheidon nia saimoi ten lalmol lama in ron nor lut bokanga zolbuk tlangwal kan hup be dana zirin khwa chu bel chunga sa ang ani ang tu ma chuan a aya rotna thadang
neinom tak lo wang chuan thangte rotna chu pomin rem an han ti tlang ta thangte rotang chuan kalin zanlai pel hreta phobala tur chuan an thok suak dawn ani zanlai ar khawng chuan in dona dar runvua in samthang walrol te chuan diklo taka an khua a chet ron latu te chunga phobala tur chuan ke an pen chuak ta sang sanga mali chanwawa theu ti soltum ho lo chuan an om thap maya khomi puite po an mutui kherum mai zolbuk bo bela chuan samthang walrol te chuan an silai an chong para walupa chuan lungthila bom oi pa chuan lian chuma khua in tho in haye samthang walrol ten kan tho khal cheunia a hantia chu thom hriare lungthilin aper ron tho chuak ma sa piang mai chu an thal zung sung maya zolbuk chu natual rum thomin akhat ngal vek mai chutia silai alorik tak ula chuan runan to kani ti hrethiamin lal lian chuma chu khoya ngerel ruk ti hriat lo chuan alo rel ro man dai maya veng chaklama tang po chuan silai aron rile ta ul maya lalmolama khalkhom tum chuan an ron ri thana samaya saimoi te po pon lo tlan chu ka piang mi pa ralkal theichin to phot chu an lo thal mi maya nunaw me chia tele tar chaklo chunga ero kutan thlak haulawa ma se ralkai theichin zolbuka ariak velo tero antu zaude vekto zolbuk lampo silai muthun na le na man om hek lo le aladam chunte anron nor thut mai bok sin an chuan zolbuk tola chuan mi pa le me pa anin noi ta mi mai samthang tlangwal po antu ve hle to maya saimoi poltele sena polten anron chilta ka chuan atlem zok na chu lalmol lama chuan tol chho zelin an walu pa chuan lian chuma tlangwal te kan zam ngai lo sale ralaka ti chung zel chuan lalmol chu anron tol thenga lalmola thangte telo om chuan lian chuma tlangwal te ron tol chu an lo chil velia tangrei tur anom talowa mi somtum tha or ba kanam talo thi fekai chuan ti in tlom hre te ma sela walu pa chuan kutchu apharn tange nge a chu vele an manrua zong song lak sakngal vekin chutian tlom ta ka chuan lalina tang chuan thomaron om fat mai chu an ring na ama se thom reng om tlat lo thangte ngai athatlat lo lalina chuan zuang chho zokin kongkhar chu an phi dar chuai maya lalin chung chu alo ruak hei maya lalin thanglam chu aloin hong hong maya chu fele walupa ron tlan thaleng halin khoyange indalpa om anti tur maya walupa chuan ka hrelo a hantia saimoi chuan asoi thadu don ange tina chem chuan hnunga chuan an hem thlot maya walupa chu zi ol mai khonge ankal an tilia walupa chuan ka hrelo a hantilia saimoi bok chuan achem chuan ngong chu tinin inun na ilut ani chuan ti in ngong thi ser kopanor pa chuan khoilama ngen kal soiro a hantilia walupa chuan thi aya tlom to ani bok nen thi ai chuan dam chu thange nge eti in anaute kholam ankal thu han soya thangte chuan anile khonge zangai hi om han tilia walupa chuan lalin pi loka in sakthar chu kokin so ni so ti ina koka chu fele tlangwal ho chu tlan phe ngalin kongkan hong chu ina po chuan tu ma an lo ho lo mai tlangwal ho lo let le chuan tu ma anam lo thu an lon soi chuan thangte chuan heti mai hian ka kaltir ho lawang chu kan chunga in thil ti man hi in munge yang ti in lian chuma te kalna chu chui zui tur le khoi khu apo om se vanuk chuak tur chuan thu chu atlet tu tarup maile lian chuma pasal thate samthang khoa anchimit vek to wangin pasal tha nei to heklo le an chanawa chaute lu em lian chuma khoa chuan thlangwal engemaw za in walupa in a howanga thangte ta thian thumba ka tlangwal engemaw zatin lian chuma u kho opna mun lunglon an kalthung do ani
lian chuma khua chuan rei po om lovin an kal hlat tak tak ma a nang sing man ngai tur chuan thangte te chu an khaw chuak ngala lian chuma u sang chuma ni in mang chuma nau che ni in an u nau ho khai ding tu ber lalfing le ho satakani a Pasaltha khwal kai po veng tina an kat nok maya sir tham loi an nei nge ani lian chuma te hnu chu an chui zar zara an hnu tang chuan ama veng tu tlangwal panga vel an om ni in an ringa an zinga hian zangai po kal ve ni in an ring boka zangai hi man nge angai a chan chu sam thanglal nu thile dam chungchang thu ani wangin an man nge lo chuan lalnu chu thi mai mabakin a reng to ni choma an kal hnu chuan an piamwal thumna vel tlang lian pui maya kholo lang ur mai chu an mu thoi maya an hnu chui chuan chu kho chu apan nge in an hrebok nen man mo tak chuan an kal ta hlok hloka thok le khata silai aron ri thoya voi thum lai mai aron ri thoya thangte ban chu thoi thuakin an hnuwa kal mi pathum chu an hlom top maya chu vele thangte chuan bok vek ru ti in silai ri lo su na lam chu en kara sena chu akota chaklama hel tur chuan a hantia ani in thanglama helin saimoi ten khodang an hoi theilo nan an chu tilaya chuan bu an lo khwar thung don ani khatia an khuwa silai aron rik ta ka chuan zangai chu lal in atlan phengalin lalin veng tu tlangwal pasari tinen lal chu kwanen lian chuma u sang khoma khwa an lo wakal ania chutia an mani tu anom ta ka chuan tlangwal pali in lo changin lo ti khotlai an lo tum hi lo ni a saimoi te po chuan tlan son mai lo nan akhat moi tok chuan an ka ve reng boka anni po an ka ve phewa thangte te po thom hret phak lo na om vela chuan man mo tak chuan an culture chara sena te po chu ti tho man mo tak chuan an hnung lama tanga chhil chu an tum berani thangte chuan silai ri lo su na chu ngai ven reng chung chuan akal parpara nakina chuan silai rik na po an hnung lama om to ti chuan tim khur tak chuan alet pheile ta nakina chuan an mani po amu theita thoya thinglian pui turo mai phen hian mi pali chuan malam chau ngai to chuan an lo kap throi maya chutia an malam chau an boi pui lai chuan an hnung lama tang chuan che to su in silai kha in hnung lama ron the phei vek ro chet lak tum in omani chuan in thlok bur ka kap darang tiri chuan an thil ti tum lai chu a chol tir chiang kher mai le sena te po ron thleng ve ngalin saimoi po ko phei ngalin an mi man te chu engtin nge an tiang ti han soikhom naka saimoi chuan mi tlom to chu ti zui thalawa han ti chuan lian chuma tlangwal ta zinga pakhat chuan tlom ani ke lian chuma Pasaltha hi tu ma ka tlom ngai lowang nunglama tanga mi te be tok vel nangni ang kanilove mi pali mi pa chu male malin mole aron ti ta sek mai thangte chuan du thlang theini point in siam ni ma se mi pa taka I chona chu kapom mai aniang su tin phel ro a hantia saimoi chu thangte maron ta japin thianpa hei chu ka chan pol ani e a be tok lo de wang che nang chu tin alo ma khal thuaya an mi man pa po an phor na te an han phela aron ding choka in mi chau hi in the chiang chiamo lian chuma Pasaltha chuan tolol thong lian a kaninga ye a hantia thong lian a chu an sena me mai mang chuma Pasaltha chuan tolol ni in mang chuman anaw a chom tir tak ania saimoi chuan Pasaltha ania in chal ve lem tong treu lo khan lokal ta che alo tilet sak maya chu tong kam chuan thong lian thimrim na a kai tho siang hle mai thimrim seru treu chung chuan nawa longoi takro ilukha kala khona chuan iyak to lawang tin abo phengal rop maya ama apalen ain acherang hle maya saimoi po thong lian a tlo na wang chuan alet top maya ma se na em ane san lo lau rang taka thole in
in rin tak chuan alo ding le wang to a chel sol tum lo ve fe ani boka an phim khur dun hle mai saimoi chuan babo ve in angonga sa turang chuan achem chu angong zon vela chuan abai foin chuk zong chuan an hrut la thut maya tlema a oma thler dar lo chawani atum fu chelo ma sela thong len om chu a indin tharuak thomai thong lian a oma thi sen lo chuak deuh a mu phei chuan a thinim le zol em maya saimoi chu ronbo phei ve le ngalin abop sei tak chu mangthiam riau mai le ngala chema asa alo bum ani puin aklengaro apu le nge thina saimoi po thong lian tlona wang chuan alom le top mai zelani rang taka ron thole in abe dan tur chu arathiam hal maya chutia saimoya ron thole chu ron bo le in ama ang boka ake ron mangle tur chu akelamari ru song lo pe tu ma a chuan omzia ani tam thei talawani aron sa zo tlo lir le top tuma ake ron khai chok chu saimoi chemnen chuan ain tok ka chat mai le thong le nangal chu abung muk lo dewa a chon vunin a odir der mai ding chuak turin chakna nei to hek lo le ake hup chuan le chuan a rum ngat maya thong lian chuan nawa iti tur chu han zo lo ta che kha ichem kha hriam tok lo palange tina chem chu ron the pheya saimoi chuan thangte le sena chu vamelin an lo bu ngat ta kha chuan kum khua lu in zom le to ngai lo tur chuan ama chem ngei chuan thong lian lu chu avalata a midang ladam vete chuan an pu ber ne theilowa an ngai po an laka chuan engma ani lo ti a hriat chuan dol zorin an zor ta hnap mai thu oi taka ombak ti thei ne hek lo le thu oi tak chuan an dam kho chho theina ani mel takin ti in thu oi tak chuan anom ta thap maya chutia an be se aya an tlai ta ka wang chuan zanlama lu lo mai chu tha an hriat ta ka wangin man mo lem lo tak chuan an kal zela zanri elai vel chuan kho chunga chuan lutin lalin kota chuan an omhuk maya thangte te thian thum chu lalina chuan han kala lalpa chuan chutianga tlangwal tam tak mai ral thuam nena ron kal ta mai chu enge poi hai te omem ni alo tinem doi maya thangte chuan lian chuman thu le a thui hruai zangaya an thu te an hnuin he khua lu ngei thu le an tlangwal pathum po an ron hruai thu theng chuan han soi ta vek maya rang chuma chuan ka khua chuan an lo kal hau lo mai ka khua lut ngam lovin khoya emo an kalani ang alo tia thangte chuan tlangwal pakhat kha ron hruai lut te u a han tia chu vele an manjinga mi pakhat chu an ron kai chawa thangte chuan tlangwal thu ka zo don sia thattakin min chang che inlalte khan khonge an pan a han tia chu tlangwal chuan he khuwa pan tur hi chuan kan chu khamole a han tia thangte chuan a toke ti inlalin kota chuan a hruai let ta thangte chuan a chiang viau to em khonga inaw lian chuma te chu an om a han ti changpal maya rang chuma chuan heta an local ni se in mu emang chu an local ka ti chuan an local lo ni mai khoa ron kalin idu danin thutluk na ron siamin dot soya min pu thluk tum heksu inaw tenen hian ka kho hi chu san rang ro ani lo chuan intana poi via wang alo ti let ve ngat maya an mani an mu mai lo wang chuan adik na chen po ombe khop mai ma se hetilai lo khonai ber chu ni nikal ani dai to a he khwalo hi rin tur an nemol lovani sena chuan i khwa hian kan mu emo a ti kan tia chuan a poi hleang an tilet ve sak maya rang chuma chuan ka khwa in mu chuan ni e indu dan tanin in chedon nia alo ti ta ka chuan han ti vak ngaina awang ta hle mai han pong zon vak ton la in mi khwa in ti thiam lo po nilwa moilo taka ani don sia an lalpa hi han ring ta sela an lo le reng thei box sinen
mun than taya an lo da pawh ni theia chu tiang ang ania khawchhung han vai chiam pawh thang cheve thei ani wangin an rilru buai hle maya thangte chuan eng pawh ni se zanin chu i khuwa kan ri angai dawna boina i siam lo kan be sei dawn nia tin sang chuma pawh chuan ni e indu chenin cham dawn nia tu man boina an siam sak lawang cheu tiin alo chhang nem duai maya thangte te ho chu lalin atang chuan an chuak tari a bung somlina thangte te pawh engtin ngen zel dawn i rel chuan an thukhawm thapa zan khat na chu lunglona chuan ria an titluta a beidunga hon an tumlo hle maya ma se an be se beraro engtin nge an hmuta kang ti chu an boina lian perani ta thangte chuan zalina khuwa kan tuam chukanga khopon chin dewa kan mitle bengte kan sianga zalina chin thiat kan tum theu donia khachumi reng laka pingpur hle ula kan chunga engpo an ti du don ti reng ang cheu khopon munrem chang laya riana tur kan melanga tuna hian in lo zuk kalanga kele tlangwal som panga in lalina thilom dan kan han thrilanga kan ronet le thuayang tin an kalna tur lama chuan an kalta hloma thangte te pawh lalina lut le in zanin chu kan tam tham deuh sia khopon lama khuan kan ha chol mayange in khuwa kan ron ti boi lut tukange hantia lal sang chuma chuan maya heta in local thleng towa mundaga in ria karem ti hleinem ti in alo uider vena samaya ma se thangte chuan ramlam anum zoke ati tlatawang chuan khopon lama an riak thung don ani khokot chu an thlen chuan tlangwal pani chu thli thlai turin anin da lalin lan phakna chuan an thurana engamo thula ti in saimoi le tlangwal pani te pawh lalina an riak don ani thangte te chu lalpa chuan anei tur bu fai te chu tlangwal som chuang lai mai keng tur chu alo pe a ramlam pan chuan an kaltawang fanga khachung pawh aral muang lor hle mai engamo hlek ari hloi mai theidin hmuna ding an nia ma se chu ero atheng lawang ti soithiam har sa hle mai thangte ten an thiante an zuk pawh chuan chomhe turte an lo siam so hloma chumi zan chu a thentan zanrian nung an nge yang le puar el ewa zanri an kil zo chuan thangte chuan anom dan tur vel ta chu a han soi zora vengtin luka om deuh le lalin thanglama kan om hlomanga zanina thom kan hrelo ani chuan han om reng arem don lova uluk takin zanin na chu kan khotani beile tiang ti in chei zo to tlangwal pani chu lai ve lo khochung thi thlai tura anda te sok tur chuan anin tir chok ngala khochung thi thlai tura anda te pawh karlowaron thleng ve ngalin engbo rok tharlam ma an hmulo thu tele an rin dan chuan ram hnoi khoimolaya anin da thani an rin thu te an ron soya khonge anom chu an re thoi tur anga yang thangte chuan nunglama mit nei ang ranin omula nunglama sabar ang lawa kan mi zonte kan hmu theinan le nara hlit phoi ang wanga he kan boina hi atop theinan khong rong ang maya omlovin kan thinlung na te khosing thoi ang lawa adam theinan mongwomba ang lawa kan chet angai dona ral te wahai nola anga omlovin sailo ni chuang kalngeya kan kholam kan ho theinan le sebo nuwa sekong kharm angmai kan chantok anilo nan zena hian chinfel pe kan tum don ya tin khachung lam pan chuan an kalta hloma lunglon kho chu an vet chuak hi anirngot mai chaule I po tu man soirovin an omna mun thewa chuan nung oi takin an om teka lian chumate chuan kho chu an lo lut ngeya ma se kho om chu thil hlom takani ti hria in khotam takin an nei thin ral local thula po an biruk na thin pu ka chuan an lo hum hi lo nia zantira chuan engma mule hriat an nei lova
leng hon ar khon hun om vela chuan khopi loka me yang chu an mutamaya amutu tlangwal te chuan me yang chu ani nge maya ma selin chu mate an ni le ni lo shebi kheklo le thangte chu vasil ngalin han en chianga alawak lem lo bok nen bachian nge chu than tia an vaya kalin kongchan bea enga mothul omtakin ti in azad velai mai chu an chor sia thangte ta chu man mo taksi in thim tham jinga chuan an kala nakina chuan an hai chil ta hle mai an thom te han ngai ta chianga phum fe han soi chon tur chuan an nai theilo nia hria in thangte chuan senanen zukala midang ho zong chu enga mothula che theirang tura in ring turin le chumi hmuna lo hri tur chuan han tia achan chu thom vaklawa zukchian an du wang ani ber thangte te chuan an pan hnai talia an hnai chil to bok nen an tu soi pon tha chiang ta hle mai an rin ang nge in lian chumale a hote an lo nia zangai chuan heta chuan enti kong ba in minron mulawang tuna phei chuan an mutui viau to ang alo tilar lara an thoma chuan sang suma tlangwal te po an omni ti hriata chuwang chuan en zat nge an ni an hriat lo wang chuan pingput taka malak angai dor ni nakina chuan thangte chu naile zola kalin thim thamma tang chuan avathir tange nge a lian chuma tan po me eng chin bak mu the hek lo le engzat nge ani ti te chu achera arin ai tak chuan an tam lova hemizan atanga thangte mi thajia senan asoithin chu nen ai point a mu chiang zok e ati hialani lian chumle zangai nen an fain mi pakwa an lo la hi aloni a na zangai chuan lian chuma chu nem titi ui titi chuan atong zat maya thangte chuan adu chuan asai tlung ngau thengei mai ma se anung chung nge ya man adu si wangin le ho tu te lalte thunai tu te solna chu ati swal velo ten antor adu lo wanga kap lo chawani an muthil hun chu an ngak ta sote anei kham chuan an chawe bok nen an mutaloma an mutui tuang ti om vera chuan thangte le se na chu an tomna poka chuan lutum chuan thom dim theiang per chuan an pan hnaya an tomna pok an lu hma deuh chuan mi pakhathi alo suak thut maya engma mu ve hek lo le pok pe dewa chuan awazong ri tara chu rem changa lak zok tha hrin thangte chuan alo le de tam chu alo zon tap maya han chele chuang tur omlo le thlen ma chuan thangte chuan anunna alo chat fel diam to hi lo ni a an turi khut thom ti lo chu thom dang omlem lo ma se churi chu zanria chuan alo ring hle maya an zinga tlangwal harwang ber chuan lo hre in pokatang chuan ron choka a thian pa chu aron ko tamai chu vele thangte chuan katlu lo male tin lo chon ve mai boka ani la lo nai selsi silai ne ani wang chuan silai me po tir lova da thatangai ti hre in thangte chuan anunga pai thin chemte chu a phorzal sara itluna em khongai aron ti zo che chu achala chemte burwa chuan a onta roi maya chu fele thangte chu rang taka dok phei sokin aturi bengcheng tur chu wadom le man sata sena chuan ka howin lo ena he pa hi chu mimak danglam tak mibik an soithin te aya chung nung chu iloni tak zethi ti in apun sepa hemi zana tang pe hi chuan thangte hi azale zolin athian ani theirungot po lom ema atan chuan anunna po chandon se a huam sak rengmai ni chutia thil alongai to veng lai chu thangte chuan lungte in ron boma a phuzuk maya amala chu anu ilam te aza ma se nui hun ani lo ti hrein in sum watin puk chunglama chuan an ril ru chu an petazoka an mi tha te anga puk chunglut ve in anomna chuan hanmu ve ka midang ho chu an lo hnana sa hle maya thangte chuan a han en kola an manrua
ang te chu thom dim tak chuan a la khom veka chu vele se na chu zaizira midang te vakau tur chuan a tir chuak zui ve ngala se na chuan a chhuah pa chuan silai ho le chem ho chu puk pon maya chuan a da ta thangte chu amumeng kar maya tu po ron che zeu se kathal mi ang ti ni om tak chuan amit te chu khodong hoi lovin puk chung chu amel kim hle maya sena ko te pon lo thleng vele der to a puk pon a chuan an ron ri khap khapa thangte tumdan chuan ti hian tui takin musela tui taka an muthil nung ber tur te pon ni ang ti in zinga an tho vele lo hup mak kha tumdan ani ma se an tlangwal zinga pakhat chuan puk pona an silai ton chu ti tupal hlavin a cheng kausa lo omsu ni in a pok dur maya mihring hliam le ti pal ero anei lo hlawa ma se an tumdan ero an thlak angai mel ta ni silai pok ri hrepa kho zong chu an khomamu po a thu po an thok suang maya an bo ro ka wanga thin thiamu lo an ni wang chuan khuami te po in an lo hreveka lali lama po silai alo rik ta ka chuan monga hol ang mai chuan lalpa ber chu a phesek to mai sai moya tian om ve wang chuan thil in atak tlang taka soi aram silo nem zan lai laya upate ko khomin sai moi te po chu pona lo ri tur chuan tir tange nge a sai moi te po engemaw thula ti in lal ro rel chu hriat tum chuan an biru ta thap maya chumi pia chuan silai rik na mol chu an lo en le ro rowa nakina chuan tlangwal ho po lalin kota chuan an ron ding ta thup mai lalpa chuan hei ka khua lo kalin boina ron siam tuman oma andu angin ka khua hian kan chet tir turani lawang kandang turani he khua hi nakina intu le faten omnat lak ani an ron ti theinan zaina hian ke kan pen turani ang hantia chu vele valupa zolo rakha ma roi se andu du min chu sakin andu angin he khua hen an om to turani lo vazil rau anti nu chuan silai rik na lampan chuan an liam fai ta puk maya chutia silai alo pu tak thoya chuan lian chhum le naw te ho po oron tho suawin an tum lo thil deuh mai le tlangwal man lo kengin an lo hol thap mai an mu chuan thil dang soi tur awang le mai an man ruan handapa an man ro po omlo vekti an thazui le ngal nen an meng phili na sale mai thangte chuan chet tho hun anilo chet tho intumani chuan chumi ngei chu ka chen rang hian atuda yang atinem dap maya senale midang ho chuan an ba por sok soka anon kai sok ta a sai moi te chuan an chanchin hril turin chung tlangwal ho chu an tlan khal fata konglaka engemaw thula lo om mi za somni bel zet te chu an va pota a chanchin te in thil zung sunga chuti an rik lai chuan sang chuma tlangwal tir te po ron kal ve zelin sai moi te omna po an ron thleng chop chil ve ngalin anin eptaran mai lungron valu pa chuan hetilai hian mindang khotlai su kan lalpa nawin khoi ani vai chuan he kho hi damin tu manin chu san lawang ati chek maya sai moi chuan kan local chananga thil diklo ti tu te shremna pelovin kan hon san lawang chu tianga midik lo te po lo hum du ta chu kan melma tho anni e angam pa chon ron paltlang tum ta se u tin a chem hum chuan konglai chuan ading ta teu maya lungron valu pa chuan idu ang hi chu in mu in ring su tin anaw te ho chu tuma chua su ti tur tung chuan an pomchil ta sia maya thangte tenen anin kar alalu tuk lo bok nen thangte te po an thleng so thoya chutian lo in pomchil noi maya mu chuan silai chu chunglam zong chuan an kap throi maya chu vele an top ta thup maya thangte chuan lunglon wal rol te u ti boy tur chewa ron kal kan nilawa tinan boina chu tirtang chuan a soita zar sara lunglon walu pa chuan chuti ang thu an thria chu an thitim hle zok mai tu man be chunjom to lo tur kholama ipheyang u tinan kalta diaka thangte chuan voina hian lalna le thuna ina wanga
alal velo le thunei velo ten an tur thin hi kan ti re vek tur ani ang ati sual tu ngei selin anti sual man le an sual man chu an hmutur ani ati ta ka chuan dik anti hlem maya thangte te po kolama chuan an kalphei ve ta a lalin kota chuan tlangwal tlema zong bak anam lova thangte thil soi chuan an he le a an ngai top maya ma se alo ni lo khatia lunglong tlangwal te in be na hmun atanga kholama an let khan sang chuma chuan tlangwal te chu ngal taka lo minin aro shan alo rel hi lo ni a lalin kota tlangwal lo te chuan kaltlang tir an tum lo ti hriat tak chuan an hma chuan an ding thap maya thangte chuan kiangte u dik taka ro re hle athanga ye antinem tapa sang sumero lalping ti taka angoi kar thunga lalin kota tlangwal te chuan in kaltlang du ni chuan kan lalpa naw te tel lo khan in kaltlang kan pal sakang seu ani lo chuan tu ma in kaltlang lowang athubul bal shelo tura mingai su kan lalpa u mang chuma in man dan tele in ti ra thei je te po kan hre ve boke chuwang chuan dikanga ronlan tumin in du dan dananga hetilaya in ron tala in du in ron hnu so hi keini lunglon tlangwal te hian kan rem ti lo in kaltlang du ni chuan in min man te tel lo khan in kaltlang theyang anti ta bur maya thangte chuan ani chuan keini po kan min man te tel lo chuan kal kan tumbik lo angam fa chuan min han dan tum sin ta che u ti in thataka soi je lo chuan amuna chuan tungai ding changjok ti chu atakin an lan tir don ta ani thangte chuan an mi man te chu alai lama kai pheitirin ading le ve chuan saimoi le senan an run thove ngal sata chu vele kiltina tang chuan silai aron rita thoi maya samthang tlangwalte an tuta phuk mai thangte chuan saimoi le sena chu ma roi ro utin tu ma mu lo tur chuan lalin sira chuan a put liam tlangal pata saimoi chuan samthang wal rol dikna wang him tu te malam panang o tin hanin pomchil tak maya senare saimoi chet na chu koduak maya thangte po silai rik na lam chu in noi tang sela pan phein anom na in dot le chia silai rik thoina in noi chu thleng thoya in noi tang chuan han bi masa a dap chhot te chu uluk tak chuan han ena ma har salo taka ti chet mai thei ani ti chet vele in noi tang chuan dap chhot chu thok le khata an sat wak maya chumi sa chet kara chuan rang ema zong lu chong halin chutia thom aron om ta ka le in chunga melma anon lu tak thuta chuan an zinga pakhat chuan silai chuan an tin ngal sata chupa chu nai chil ngalin asilai chu sabun sak mok mai chumi pa chuan akut veilamin ashoka chuan chemte chu athon lut roi maya chele tur omlo chuan chuata chuan le top maya chutianga chu in chunga lo in kulmi pariat chete chetman ma hau chuan mi paruk chu thatman der mai mi pani lom ve te chuan chetla ve ngalin silai man aremte chiam tolo baka alin nai chil to bok nen sem tung nen chuan anon pan ve ngala pakhat chu ron zuang phein alua chip thlak tum chuan ron sat fak maya chumi rwal deuh thaw chuan pakhat zawk chuan apum zona chem chu ron vai phei ve zor mai boka alo sa tu masa abum rol che chuan tlema nung tol ngal dor main chuti ni lo se chuan apum chu ther nuang ngeyang le rin ai nan to khir thlata chuta pakhat zawk chuan achem chu vai virin aron tlan phei pa thangte ngong chok mok tum chuan aron vai le fuam mai thangte chu lo kun sevin chupa pom chu rut phei soi maya chutia kun lai chu anung zanga ron chok mok tuma pakhat zokin aron chuksa le wak mai tur chu amit chir chuan lo mukar maya aron sa ma deuh chuan chuata bok thlopa chuan an lumsun thuaya pakhat zok chu thole tur om to lo adul vuanin arum mut maya pakhat ledam chuan in zo fello lo ti ang ti in aron tlan phei chu thangte chuan aya chaka pan phei thutin ati fo to angin
dinglama kalturanga peng sevin abe puipa dinglam loin her chiatia chuan velama koile thut maya acherang bok nen abe puipa chu ain herve man talo akut velama chemte hum chuan adar chu thiltang hroi maya semte chu phoipa chuan akar sok poka semte phoi chia thakal thatlai taka chuan adinglama chuan alu chu achok mok maya chezui tur am talo sutiang chuan silai anon kana in riat lai mai mi chu that fai peka lalmo lama chuan atlan phe ve tanghala saimoi te po in pomchirin anlo la in sat sia maya anin pomchilna awathlen chuan khongai samthang wal rual dikna tlan ngai lo kan ni kha ti in lunglon tlangwal bukna lai chuan a zuang lut mi maya chutia thangte alo le ta ka chuan samthang tlangwal te po purna thar ron pele in thatharang mai chuan ho chung chuan an nor ta sau maya rang chuma chuan silai kap tura da te ho thangte na that fai vekto ti hrelo chuan chutia silai ri reta dok mai chu angai na hrelo zet chuan ahui maya engamo an hriat le ti in huna chuan athindim chu in so maya thangte han tal tak mai chu atluk hian an tlu zoi mai ni nakina chuan lunglon walu pa chuan an thi zo tak ngel dona hre in an tlom thu chu aron phar chu puita nge a chu vele thangte chu lalin lama tlan chong halin senre saimoi point anon thlok ngal sat poka thangte chuan sang chuma chu eng soi set lo chuan an beng thutap maya ichunga zaina kalanti na chan tu thatok khan soi tele poisoi lo ten nun na enzat nge an hlo poisoi lo liam enzat nge tur om diklo taka thil ti dute ilo huma wang po hian ngaidam ipu lawani an tinghal top maya rang chumalal fingti taka min ngaidam te kathuriat alo chumbong dewani ka umang chuma kha adu lo chung in mana in soisa in thatti ka hriat dan ani ve thawasin chumi wanga vo in borok po hi ronin mung chuak ania ma se athil ti sulero kan lo hretel lo tin ni min ngaidam te misual chuan hreman phulom ke po atul ni chuan hrem chu kapum pel hau lawang ti in atrap tamaya ma se chungril chuan dama chok ani phot chuan pubalak tan ngai to thate jok chu atum dan ani chutianga dama aso theinan chuan tuna alem chan hi atok em ani chutia kho khatlal meu trap chunga ngaidam adil chu rilru no se na chuan lo khonga in alo ngaidam le mak to maya chutianga athian teberin ngaidam thu an soita ka chuan thangte chuan tuntum chu kan ngaidam angche ale pek awmani chuan kamuna mun na piang atse ilu hi ikhosala ba nge keman katarang tin tuna ikho hi kan chu sananga nunglama fin kherek takmaya min be ani chuan ikho hi kan haldal ngal fekang sang chuma chuan an ngai dama wanga lom thu te suin an ti boilo tur thu le an zui lo tur thu asoi nu chuan lunglon chu an chu san ta ngawa